thasang chanchin karon soya achang chuan mi in thil mak tak tak an ton te karon soi thina heta tang hian ka subscribers ten an thil ton mak tak tak te min ron shil ve se angai nom don riawa ka hria dawangin Instagram lama mi ron shil turin ka ti a part 2 thlek ka siam to a tuna part 3 kan ngai thale don meka hetiang thil ton mak tak tak te lo nei ani chuan min ron thon la part dang kan siam le zel don nia. The sunburst flowers calling on warm days overdue. But Atong tu ten min ron thon danin karon chiar chuak le mai don ani. Voi kha chu kan in khom banga ka thian nu kan in thlak puya khata khan dar som le minute som li panga velani a arwa po na sataki na sur boka chuti lai chuan stepa kan chuk tur chu kan hnunga tang hian osin te hian min lo zon ve aron ti ri kan hria a kan hnung lam kan hoi chuan tuma an lo om le bok si lo kan hlau tak zeta a hnuwa po pitar hlim thla kan hmule a hnunglam kan hoi chuan tuma an om le bok si lo kan hlau lutuk chu arangin kan ho ngala he hi atak nge yani a he zan hi chu ka ngai twa zui po hian kala hlau reng kumsang ni som ni kumlai hol vel kha nita in ka hria zanlaya zun hi ka ching em ema zan khat chu ka zung zo chu tuika ina silai puak ri ka hreta a kan omna hi thingtlang ani awangin sachang an omaniang ka tia kamule maya a hnu loka kanin omna chak hi ram hnuai ani a chuta tang chuan meichi auri ni om tak ka hrele a ahun lai kha chuan launa chang po ka hrelo ka hriat swal ani te ka ring ruma atuk zinga ka thowa ka thil hriat vel ka chungte kan hril chuan ka u chuan keipon chu thom chu ka hrewe sin na lo ti a ka hriat swal chuan ni ho si lo zanlaya ram palai lenga meichia chuan enge ati anga enge a awak chan chunita angle tu hnu aka ngai to le hian makka ti thar le em ani nikum December thavel khan kan in a bedroom pakhata ka phone charge hi room atanga ka chua nu re lo te ka va en le chu plaka alawin off dai maya ka on theing helaniang ka tia ka on le maya thil dang ti in chu room a chuan ka om renga phone ka va en le chu charger chu lo in phoi dai maya makka ti box sia khati lai khan in hnuaya midangan om veka baka tuma room a khan an lo lut box si lo ka chung te bula ka soi chu ke ka zen kan bula cheng ve chuan ke po lo in phoi lo le alo in ofa kharu ma khan ka char du to reng hlei nem alo ti a class 9 exam nai to hle a ke po kum som pali ka pombel chia thingtlanga khosa kan ni a kanin pia deuh lok hi thlan mual ani a zana ka ruma lekha ka zira dar ko le dar somin karvel ni ta in ka hria ka lekha zirning to chu in soi zoi turin pon lama ka chuaka thale rc te pon engmoi hle maya ti chuan enge ka hria te reng ni thlan mual kong lam chu ka wa hoi pheya eng thil nge ni ngai kumsari kumriat vel dei to a boral to kapa thian pa chuan min lo thlir reng ani chu a mel chu alungai mel ema second som vel chu ngoi ring le che chang lovin kanin enani bermaya ti chuan thanglam panin a tham ral ta tiala ke chu in chunga ka tlan luta ka chungte hnena ka soi chuan min lo oi lo na samai ti chuan a ruma ka lut ta ringota lekha ka zirlai chuan thingtang hi ka ma hian a lo tla le ringot maya makka ti azwal ngei mai ti chuan mutalo huna kamuta a mase kamu hil thei reng lo ka thil ton chu ka ngai tu a ka mul thi hi ading maya engtik line nge kalo muthil po ka shelo zana chuan ka khwa la sik zuya ka khosik chuan min ti hara kanute nen hian kan ruma in hlata wangin ka thau chuak ngam si lo chuan ka awa ane lok theilo nen ka thina rim hlur maya atopa chuan an lo eya damdoi min lo pe kan ti ringota local mairo inawa har palang atia ka chang ni na hi kanu hian a pom me kani karen a thim box si ka thil tonin zir heklo le mai mi ching ti in bangzul zui chuan ka chuak ta a jinglam dar khat le achan ve velani a zanlama ka thil ton kha atop na alola ni re lo
tukvera thla eng takin a ron chhun ena chuan mi pathla hlim buk mai chu lo lang le ta tlat mai mi pa e ti lovin ka hlau ngang maya bang chu zulzui buk chuan thei to pa chakin ka kala kanu bul ka thlen chuan ka thla amuang huai maya namdoi te ein kanu in ka omda na mu chuan angai te a thalo ve ni nge yang kabula mu mai ro atita a kalom na sat zia kha o atu ka chuan pa ngai tak chuan ka thau ve le maya ka chung te pon engma min zot lem lova kar khat zeta liam hnu chuan leirol tan tir kan ni ve to a ti tur neu neu le ngai tu tur om ve sek nen ka thil ton po ka hre chang le to meu lawani ka thian pa nen dura kalin ziale tips vel lein thlan mual kan pana kan ti lai chuan man zana ka thil ton hre chhuakin ka shila chutamak ka ti le em mai chu kan thlang lama siang kung ro ve to zar lian pa ngai tak mai chu aron tliak le top mai ka thian pa mak ti le lau mel chu ka thlamwa na ngai ti sha in ka hnem ve a mase a omanuam thei ngang lawani ange hopuya min soma ka nial shan pa du big law a chan chu keipo khan ka hlau ve reng heng ka thil ton hi engti na nge ni ang enge om zia ni ang le kumin February thavela tangkhan mangchia mai mizial ang hian ka om reng maya March thatir vel khana re ve chi a kamu manga chuan mei chengai lir hi ka mu a mel chu ka chin chhia thei chuang lo na a te lampang dum deuh hi ani a asam ma sei boka ka mu to per tum phe kha chuan a ming min lo shila ka har chwa chuan ka thawa hian min man chiang lutuka ka trap top kanu te bula in thlashung chung khan an mu hillai ka va kai thau to pa kanu po khan alo la thu tak lutuka ka ruma ron chawin thla chu ala om takin ti na ron hau nge a khwa awar nuwa chuan ka chung te kha chiang de vin kan shil thali a zan ka mudona ka u in min tong traya bible ka lukham bula ka da ta nge boka khalai tang khan ka mu to ngai lo ma se ka mule ang ti lawin zantin hian ka tong trai top mai zelani bedroom a kalu ka suk lain ka beng bula zoi te in ka mingin min ron kawa ka shiat vele kongka ka hong hala ka beng bul maya min ron kawa ang lena in ka u chuan min kaule kaulo kan zota ka u chuan ka kaulo che alo ti tang ngei boxi midang chu sitting room an om vek si a ka hlau lutuk chu kongka hongin kalu ka suta top mai tun thleng hian bedroom a hian thlamwangin ka om to ngai lo ahnua po school ka banga ina tu man om lo wangin keima che in ka oma tukver zong ka khar veka tv ke ena mase ka room kong khar ron in honga ringota thli in a honga nyang ti donila ka in khar phui boxia tukver khar lau ka nei moni o ka ti a mase alo in khar vek sia ahnua chapri ka shelia ka hlaulu tuk chu cha bi kala a kongka ka kala ka u school bang kalau changa ringot amun mingle kumjong jong hi phwa chop vekila achan chu a case hi kami hmuna khana om chuna ni si a min she chuak palang kan u naw hi pahni chia kan ni a chung ko eizon na awangin aizola tangin din te khwa phwa chopa kanin sona ka u nen chuan vairama le kha zirin kan oma wangin kanu le pate in son lai chuan kan om velova ni pui chol neya kan ron ho chuan kan ho tu kzinga chuan nu a tluangi ming phwa chop hi a pasalina volume ti kan shele ta thuta arwang hlom turin kan kala pa ngai takin engkim kan ti feka kan voiliam ta engma harsatna a om chhun zum lem lova ma se nu atwangi thi ni atangani thumna zana chuan kan ram kal chaw ve deuh nen mai mi zialin ka omta a chuta chuan kan kong khar chhaklam atangin nu atwangi chu ron lutin mil rap om zet nen kalama ron pana kalua aron thuta ni chu ma se mi in mai mi ziala kan om hi chuan kan ke zung pui hi azial mai zia anti ka hria to awangin ka ke zung pui chu ka ti cheta a mi pa a po in la pa ve tak mai atak em po kala pu lo chu law ngot du lo chi ka ni awangin ka in la huai luya thin rim tungin ka in beng ka nga ka thau chuak theita ka tal chwa ma chuan kanu le pa te ka kauna sa a ma se engma an she theilo ma se ka tal chwa nuwa chuan ka kauli a anaron kala kamut na bula chuan mut bukengin an ron in son ve taringota karni em po alara lautia
kanu le pa te chu thil trul ti in zan tira tangin min chhuwa sana dar som pakhat le chan ve ri to a anla ron ho thei si lova keima chawin kan uite pahni te nen in kan khak ta a kongkhar ki kari ka hria a kan hong chu tu man om bok si lova ka beng cheria niang tingot donila kan uite hi kongka ki kria chuan an bau ngei zela khami tumpo khan an bau ve tho bok si a ka thian te min fiam na nga in kan in le a che vel te chu kan thlek kwala ma se engma ka mulo hlauna in min ron man thuta ka tirila chim da tlat maya tha ani ngei rin na ka nei ta kan in hi a fal ang renga len chhuwa dai ka tuma ma se ka chhuwa dai chuan kan uite hi thla chuan alo khoi palang ti te kan ngai to a hlauna om tur zong zong chu ka nei kim ve ka ni ber mai ti chuan kan uite pahni te chu ka kai chhuwa ka kan leng ta a kan len na te bula ka thil ton kan soi chuan an lo oi khop maya kan in chaka hian luite a oma chu chu vai hal luiti in an soi thina mana vai thi hawan lo halna alo ni ti te min lo shil boka ton hriat nei te pu an lo om nual to ti te an soya khamizan khan kanule pa te lo ho ma chu kaleng ta a kan then om te kamen ta reng ringot mayani kha